pon kot zol topa motor a chuk zong lo ding chu a pan zui ngal sang zela chu anor lut zui ngal roka bike khu khal ro ti pa in sa bi chu kalama aron vor pheya motor chu start lovin kong chuka chuan thom nei lo thei ang ber chuan atan thlak tir zuya keipo in bike chu kapan ve ngala motor tan liam mek zui chuan ka tlan chuak ve ngal noisy whisper ziak tu sangte arin thlei Raymond chuan phone mang ti chu motor side glass atang chuan kawa mu theya khoilam nge kan pan don ti po ka hre chuang lo Raymond ate chu ka zui ve ringot zela Raymond ate chuan khoilai mun fian riale mo an pan don ani ti ringin ka zui ve zela kan kalna chin chu ka hre thuai tareng boka Inspector rin sang ate huan lam kha kan pan mek ani ti kan tlan mek na kong atang chuan ka hre theita chulai mun kher Raymond an min pan pui chan chu ka hrelo na a engemo ruwa manna anei nge ringin ka zui ve mop zel Inspector rin sang ate farmhouse po kan thleng zui ve ta thuaya Raymond chu nidang angot chu ani hau lo ti ache ji atang chuan ka hre thei mai motor atang chuan sang zela chu a hnuk thlazot maya sang zela chu aron dok chuak zoka alo har chuak to ani nge yang a tre thota kongpui chara chuan atla thum zui dot mai Raymond ala chu angoi ngal mai thunga ne so zetin sang zela chu a han thram thova bike headlight kala off lovin achun ena chuan Raymond a mel chu thinrim na ina khati ka wa mu theya poi saka nei lo mel kher mai bok Inspector rin sanga I thana mun nge ya hian Inspector rin sanga iti ang chi khan iril ka thai chuak ve vek don atiram ta mak mai ache ziale amit menga chuan chu thil chu ti a hre mel lo kher mai boka sang zela chuan police in nilom ni chu tianga min ati lai chuan Raymond chuan chiang fashanin a khabe a chuan a dom chora sang zela chu akang nol ni berin ka hria kongpuya chuan a thal ngal hun hona chuti lai mek chuan kan omna lam panin bike pahni an ron tlan ve tlat mai ma se chuti chungpo chuan Raymond chu a tim pha ei lo sang zela chu a thram tho zui le ngala nai set sota melin nangni misual jok ma in kutin thonga mani chuan misual ka kut kan tholo na chan turbi ka hrelo zo na ka zot don chia min chang lo wani chuan zo na dang I don bel tol wang shempun lama ka thon liam don khop che ati mi amai chuti lai chuan bike chu aron tlan thleng ve chia Inspector Ramtele Constable Pathum an ron thlenga sang zela mit menga chuan chutia police dang mela han mu ta ka chuan be seina thar nei ti a hria theya ma se a be seina chu beidon na ina thlak rang hle ta ve ang pati mo paro room le be dong ve mai ngai lo a tul phot chuan kol sen zetani ti ka hria chian to Inspector Ramte chu bike atang chuan ron sukin sang zela chu aron panding ngala thinrim ti hai ruan lo okifi afak mai hian nang himo Inspector rin sang thattu chu ti pa in sang zela dulne ma chuan a nek zui dopa sang zela chu a kun ngal ngoi mai Raymond chuan I phone khala chuakla ipu phone role a han ti zui le a sang zela mela chuan zamna na sata ka lo lang chuaka Raymond chuan ipu chu phone la tuna heta hian local turin thrilro Raymond lal thazwala chu ka kuta om to a farmhouse a phur be in ka da to tiang che ti pa in sang zela chu a han tham ding zui ngal zata Raymond hu hang le ro sang na zet chu sang zela chuan angam lo vai hle ani ti hria takin a phone chu a phor chuak ta zul mai khaile tuna chuan a mor bok na a phong vuan tu le health minister rukbo ani na phena mi poimo ber chu adu ber Raymond cho cha in kan nuk chuak theidon ta Raymond soyang chuan ti lo ngam to hek lo le sang zela chuan phone mang chuan apu chu a be pop ta tunge ani pheizong ka hre hau lo na a an tong kam man da na tang chuan phone le lama mi chuan alo chang nge yani ti chu a hriat theya Raymond chuan midang zong chu kan lo bi ru vekang lo in ringang cheu motor malama hian ka kut hnung khir chungin min da ula
hepa hi chu lo bi ruk pui ro chuan moya hi kan mi sual pa nen hian anin tiat tok viawin ka hria hepa thomhno hi hli sak ula moya hian sang zela lem hi lo changin a thomhno hi lo haro se chuan ani hian min man angin lem alo changang signal karon pek ma cheu tu ma lo chuak suang cheu a han ti zui ngal zung zunga raimona ruwa man ang chuan kan che zui ngal zung zunga kan bike irulaya kan da aveka moya po in sang zela thomhno chu alo in bel zui ve mol mola underpant nen chau jingdar ni vela han om chu khuwa ala votte chiamin langlo ma se a vot phian thowani ti hriat zatin sang zela chu a khur dur dur mai raimona chu hrui hmanga hnung khirin hmun biru lai atang chuan keile inspector ramte le constable pakhat chuan kan lo thlir thapa raimona chu motor hmalama bumper ngeng chuan kut hnung khir chungin a thu a abula chuan moya chu bonnet cover chunga kiu nghat chungin ading on tlai boka kan hmu chui mek mor bok na chu kan ngak mek e thil nga theilo tak mai ril ru man mo but but chi kan ni awangin kan bi ruk na mun chu kaning man hle to a minute som ni emo ayari ma chu kan om to karing ilai chuan raimona te omna hnung ko matang chuan Chevrolet car hi aron lang ta wa a ka phur lu tuk zau thau kual vel chu ka lungphu te chu asule dup dupin ka hria raimona le moya lo din na motor hnung lam chi a chuan car chu aron ding ve ta headlight off lovin mi pakhat ka hria chian em chu car atangin aron chuak zui ngala kabula ommek ramte point ke ang thovin makati hle ani ti car headlight engin hnim car atanga aron chun e na chuan ka hmutheya ASP lal chuan omange chu ani ti hai rual ero ani der silo ASP chu aron hnai zela raimona kut hnung khir chunga motor malama alo thukun ngalmai chu a han mu chuan dimmi alo hian raimona nak ne ma chuan aron chui zui ngal zot mai raimona na tuar thori hak ri po chu kan omna atang chuan a hriat theya ma se tun hun hi va in lan hun ani lo ti ka hre chiang ve kher boka kabula hnim chu nget zetin ka hum tlok ringot mai chuta ASP la chuan omange mai chuan nang hian mo ka hnu lo chuya min lo chhai boi ve ngam chu ti pa chuan raimona thukun ngai mai chu a han pet le zota raimona chu atlu zui ngal noka a khu zui khak mai kan che dan chu I hre chak viewamo engkim ka han hril ve kang che ma se I chhor tangkai don chuang lova zat ina nge hian I thi don tho si a ti pa in ASP lal chuan oma chu anui lui haka na tuar ti hria takin raimona chuan tual that tu ten omle sumrop tual that tu ten omle sumrop ti om tok vel le kani chu halo ti vel laka chu thu chuan ASP thin rim chu ati so sang kher mai le raimona chu a han thram ding noka zonga min han ente nang police SI ve satli mai hian chu tianga min han tong khum ngam chu le pu le iPhone kalal ti hreta che nui lui hok chung hian han ti le a kapu inni emo nilo emo misual nakin loka karon chui chu atur ini tho jela ka khung che anga chumi hnu chuan kapu ini to hau lowang a han ti let venga ta ASP lal chuan oma chuan ka thu soi kha ilo ngai thla chiang lovem ni zanin ba khi khovela I om ve to don hleinem chuwang chuan nangma thla na tan I hriat chak em chu ka han hrilang che muang changin o ti pa in motor bonnet cover a chuan a han thukaya cigarette han tran le te a enge I hriat masak du ber health minister kan ruk bodan atangin o niang ro chung nunga so ka college kalpui thin ani a an hausakna awanga ka hmangai em min chu sak tu ani so tuna anu pui so kabial nu hlui ani chu ti ina han nui lui le haka soizom le in a hausakna sumle pai pachuan athiam boka ama awanga sumtlem han siam chu po kha ti sual ka intilem lo nungdama kala chuwa khalom hle tur ani zo ka sin kumtam alo liam ta a karil runat na te po alo kiang ve ta hret boka anun na em zong ka za sakta ani kha ka ti thaviaw ani lom ni ti chuan ruam man na felfai taksiamin tlangwal rin tlak tlet lot nen khan engkim kan ruam mana ti chuan kan duang thlapin kan che chuaka kan hlo tling tangei bokani kha
ka chunga a khaw sak dan ngei om taka wang khan khang thil kha chu ka chunga a khaw sak dan ngei om tak taka wang khan khang thil kha chu a phu ve re ngani ka thu tiam ang nge in ka thu hnuaya hlau le thlabar takin a oma a hlau hmel te kha hmu nuam ka ti a sin ASP lal chuan oma chuan a han ti le a abula ding mek chu a driver sang zela kha ani hau lo ti a hrelo reng reng ani ti alang chiang hle chuta chi a chuan Raymond a thil chhut lok thiam zia chu ka hre thiam ve ta chi motor malam kher khera tran mun an han rem kha enge a chan ti in ka lo ngai tu a motor malama an om tlata wang chuan motor hnunglama tang chuan car headlight chuan ron chhun kul ma se motor hlima chuan a thim rui tho wang le moya chuan ma sa vuat tlata wangin a hre sang theilo wani ti alang chiang hle mai inspector rin sang kha in thurwal pui ni si engwanga that le si nge ini isua sual tu khumpon wangem ni a hanti le saka ASP lal chuan oma chuan inspector rin sang kha khan thurwal pui zong ani nge ya ma se ha taka ruam manna kan siam sa a hlo ka pek za ta lung oilovin kan thu a zom du lova ama du thu nga tin nuai som ni along yat vele ngotani kha chumi hnuwa kan che dan zong zong police ma apuan chua min vo ve khang lang si a aka hupna atan adula kan han zai ta ani kha ka hup dan thatak zong ani e nangpo ipuma tang khan ika ka hup don ani ti in a thut na atang chuan aron tum thla a akar lam chu apan pheya car atang chuan chemte lian thanel nol aron phor chuaka car headlight enga chuan aron tle phei zok zoka ramte chu ka inrin man ma in atlan chuak zoka police constable dangte po chu an tlan chuak zui ve ngal keipo tlai kho nuwa ka tlan phei ve a ramte chuan pistolatin wang chungin lal chuanom ichemte khada thlaro le a han ti chang fak maya ASP lal chuan oma chu a hoi haina samai chuti te thuta thil lo thleng chuan a barak hai ve hle ti zong a hriat khop mai constable pathum chuan an huala ramte chuan pistolin atin ran mai boka chuti lai chuan Raymond apo moya lo phel to in lal chuan oma lampan chuan akal phei ngala lal chuan oma chuan a chemte chu pai du lovin avai kwal vut vuta angam chu lo hnai te u police lumum satlia mai mai in ka huale min hanti chu le ASP ka ni hi tuman min man theilo ti na in ro saku ku ka Raymond chuan keiman kaman ngam che alom ti in lal chuan oma chu a hnai phei hroka chemte alovi atumna aban reka chuan manin aban chu a hnung lama la letin a her sok maya lal chuan oma chu a tre tuara a chemte ken chu a thlau zui bol maya Raymond chuan a kai za a tlo zui ngal zotin chuan oma chu a thing thi zui nok mai min chu ro u kot ma a ka thiam lo na in fin fia thei chuang lowang chumi hnuwa chuan kani na mang hian nang ni ho hi ka tur le tir khopang cheu ala ti ve fan tho mai Raymond chuan aip te a zen rak raka a phone chu phorin fin fia na dang kan ma mo to hleinem nangma nge in puang vek to alom ti pa in engkim mai phone a lo record diam mai chu a han play khum le zet zong ASP lal chuan oma chu akun lupa ameng phili chuai ringot mai ani ramte chuan khaile kan mi man pakhat le he miten om police department minti borbanga minti ming chetu hi handcuff khan handling ula I ho puyang ule an mani motor nge ya hian moyele so ma khan han phur ula keini in hnunga kan ron zuyang cheu atita a chulai hmuna tanga kan chuale me chuan jing dar thum alo ri don thuak to mai Raymond R15 dum hnunga chuan hi zong ka in me ve ta viave hokonga po chuan Raymond hnunga bok chuan ka thule wanga Raymond chuan wala an lo khoina man lo chemo tiamin ron zo chuan ke chuan nalove engtin nge khatiang takarang khan min ron zon mu theya kalo ti zui ve ngal zata WhatsApp call off lowa ida awang khan mole tlang auri atang khan ka ron chui zui che a an veng minga soi khan ASP lal chuan omate veng ani ti ka hria sangze lala ASP driver ani ti ka hre sa boka chui zona har to lo ASP in kha karon panding ngal char chara pon lamatang khan sangze la khan anda na che room kha halo thu chil reng maya
chu chuan ka ring sual lovani ti aron ti chiang ta boka in na tho le ifin na azara mi sual kan manta ti in kum kha le chen kan lo in zui ve to nuwa keima min fakna atana fing ti tongkam a man voi khatna ani hial ome tuna chuan kan hnu chuina hau tak zet chu a mor kan lo bok fel le ta misual hnunga misual dang bi ru zoite a o lo chu a thil ti thei em si chu corruption azung ne na phoro aya chiang zokin kan hnuk chuak ta ani